Nizan lamah khan ka hre sual em ka hre lo a, kan chairman khanin kan bial zai pawl te Zotlang bial nen kan inthen tak avanga tlem ni khan a sawiin ka hria a, amaherawh chu an zai han ngaihthlak chuan a awi awm lo zawk em aw ka tia khatiang a nih chuan Zotlang lam khan a bang an chang chhe awm ang em aw ka tia. Uluk taka pa inchawlh fel thlap pah rual rual an ang ka ti. An zai dan kha hei Arina pawh hian a ti ka hria a, a lo en dan ah khan a mak ka ti hle mai a. Chuvangin Zotlang loh kha tum tum conference an ngaihtuah dawn hian ka rawn hre bawk a, tin Mualkawi Zaipawl te lawm ka ti hle mai a, an zaithiam chu thuhran ni se nizan Mualveng te pawh kha an ni. Mipa kan la tam zawk tlat mai kha a ropui ka ti a, a lawmawm ka ti a. Thla hmasa December thla Aizawla Mizoram Kohhran lian ber te zinga mi ah rawngbawlna kan nei a, A tawp zanah Kohhran Zaipawl 2 pawl zet mai an nei a, hmun thum a then a hmun hnih hmeichhia an ti a, a base in hmeh ngaihna a awm lo reng reng. Khatiang kha khawpuia kan din hun a nih laiin mipa kan han tam zawk kha a ropui ka ti em a sawi loh atan kan ui a lo tam zawk zel rawh u, mipa kan thi chak si a. A thi bang thenkhat an inti nula zel bawk si a, mah ngaihsan em mai a, chuvangin mipa kha lo tam hram hram zel rawh u tiin kan fuih cheu a, an khatia a zai pahnih sawi tawh a, Arini han sawi tel lo kha chu a chi leh tawh si lo va, han sawi ve leh hrim hrim ila, Arini zai ngaihthlak a hma a a zai hma atanga hahdam thlakna em em chu a accident dawn lo tih hi a ngaithla tu te hian kan hre chiang em em mai. Lo tang tum a lo ngaihthlak kha ngai lo va, chutiang chu Mizoramah hian mipa lamah pahnih an awm bawkin ka hria a, pakhat chu kan team soloist V Geng Chhawntluanga a ni a, hei kan pastor hi chuan a zai a hre tawh a. Dungtlang tual upa hian zan hnih ka tang a, thutthleng ka hmer ngar ngar a, a zan thumna atang chuan tan a ngai miah lo, a pha leh vek dawn ka ti ta a, ka hahdam ta a ni a tia. Chutiang deuh chuan sai lova hi an zai hi a tling dawn, a sa sual dawn lo tih hi an zai hma atangin kan hria, kan hahdam em em thin a, chutiang chu a rini hi a ni a. A zai hmel hmu lo lama ka thu erawh chu ka ui khawp mai a, hmai erawh chu hei thla te kan la dun dawn ni awm tak a ni khawm van lamah le thuma hruai sawi ngai miah lovin khatianga kan sawi ve na chhan thin chu a vawt lutuk a, puam a pangai hrawk vel lai hi a tang tlat mai a lo thut nghal vek mai kha chuan chuvangin thuma hruai sawi ngai lo ka ni a, hrawk vel han puam up nau nan khan a tul ve tlat mai a. Chuvangin thuma hruai kan sawi ve a nih chu le, kan thupui rawngbâwl tura chhandam tih kha KTP thil tum hmangin kan luh chilh tawh dawn kan tih kha. Chawhma lamah KTP thil tum pakhatna, Isua Krista rinna leh amah anna kawnga tha lai ka hruai tih hmangin kan rawngbâwl dan tur kan ngaihtuah ho vang a, chawhnuah hian pahnih kan kai kawp a. Kohhran kaihhnawih ve ve ni avangin zan lamah a malin chanchin tha puan dar tih kan la luh chilh leh dawn a ni. Pathian thu hmun hniam mi i lo chhiar ang. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 31 Tirhkohte thil tih bung 16 chang 31 Rom khuami te hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung riat chang 28 leh 29. Rom bungria chang 28 leh 29, Tirhkohte thil tih atangin i lo chhiar tang ila. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 31. Tin an ni chuan, Lalpa Isua ring la tichuan chhandamin i awm ang, nang leh i chhungte nen an ti a. Rom bungria chang 28 leh 29. Tin, Pathian hmangaihtu amah a ruat anga a kawhte tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak zinga fatir a lo nih theih nan hei pawh hi thupui a chhan tham a ni a. Amaherawhchu kan thil tum ina a rawn kaih hmuh lai. Chang 28 na lai te chauh kha kan luhchilh hman dawn a ni. A hriat lawk a ti chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a tih lai te kha Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, i mi hmangaihna takin vawiin hian kan la dawng zel a, Ruantlang Bial KTP Conference thlarau min la hmanpui zel avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawiin a chhiahhlawh tlawm tak hmangin i thutak puang chhuak leh la, ngaithlatute pawh i thutak dawngsawng thiam tur leh mutthlukna laka inveng thei turin thlarau lian min siam ang che. Tho leh Krista Isua hmingin ropui nan kan dil e. Amen. Nizan lamah rawngbâwl tura chhandam awmzia kan ngaihtuah ho tawh a, ka mimal duhzawng leh hamthatna he khawvela rim taka ka thawh theih tawk ka chhuahna te kha Pathian rawngbâwlna a la ni ngawt lo tih kha nizan lamah kan lo zir ho tawh a ni kha. Anih chuan eng rawngbâwl hna thawk turin nge Zoram ṭhalaite hi Pathian hian min ruat lawk? Thil ṭha te atan Krista Isua chuan siam a awmin, chu rawngbâwl hna chu inawmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni, a ti si a. Eng rawngbâwl hna tak hi nge kan awmna tura a lo buatsaih lawk chu tih lai kha kan ngaihtuah ho dawn a ni. Tin, thil tum kan tih chuan Paulin thil tum kan nei ṭhin a, KTP chu chu Paul a ni angin, Chu pawl chuan a member te kaihhruai tumna te, buatsaih tumna te, tih puitlin nei tura anmahni buatsaih tumna te a nei a, chu chu thil tum awmzia chu a ni a. Tichuan chu thil tum chu KTP hruaituten KTP member te an kaihhruaina tur a ni ngawt lo va, Anmahni KTP hruaitute ngei pawh chu thil tumah chuan an tel ve a ni. Chu chu KTP Kristian thalai pawlina a tum a ni a, hruaitu leh hruaitu lote pawh chung thil tum chuanin min huam vek a, chutiang chuan kan tih tur inang, kan dinhmun inang, rawngbawlna huam khata tla za kan ni tih kha hria ilangin tichuan KTP thil tum zinga a hmasa ber Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai tih kan lo zir dawn ta a ni. Chuti nih chuan Isua Krista rin tih leh amah an tih kha a awmzia kan hriat a ngai a, a tulna leh pawimawhna kan hriat leh phawt a ngai dawn tihna a nih chu. Rin tih te, ring tih te, rinna tih te, ang tih te, anna tih te pawhin ang in a hman theih a, kohhran deuh pawhin a hman theih a. Amaherawh chu a Mizo tawng lam kha kan va chim zui chiam dawn lo va, engtin nge Lal Isua Krista chu kan rin ang? Engtin nge amah chu kan an ang? Chutiang tur chuan ring chu enge ni, ang chu enge ni tih lai phei kha kan han hmuh chih dawn a ni. Hei Mizoram hi a rau lai hi kan dah sang khawp mai a, sawi ang khanin ka thusawi dan te phei hi chu a rau han tih tur chi hi a ni chiah lo va, thenkhatin a rau kan han tih hi chu en mang lova thaw la miah lova sei deuh cham thei, awki nei sang deuh, huk deuh pap pap khatiang chi te kha rau nia kan ngaih te hi a ni a. Chutiang anga an sawi te chu Pu Muante ten ban chat in han sawi ta se, sawi in ang chiah pawh ka rau kan ti leh lo mai thei a ni. Chutiang chu a nih thin avangin kan rau teh dan hi siam that ngaiin ka hria a, ram pum mai hi Pathian thu tak chu ka rau hi a awm lo va, Thlarau Thianghlim aia rau kan tum tlat mai leh Pathian thu tak aia rau kan beisei tlat mai hian kan nun hi lem min chantir a ni. Chutiang chuanin kan chai ril em em a, kan chai thuk em em a, kan nun a pawn lawi leh si a. Hnahsin kut mai maiah kut hman nawmna kan mamawh leh zel a. Chutiang chuan Krismas ur lawk zanah, kum hlui chhah zanah hman nawmna kan mamawh leh zel a, kan nun a pawn lawi em em mai. Pathian thu lam erawh chu kan chai ril viau thung a. Chutiang chuan ring han tih mai te, Pathian thu awi han tih mai te, Chungte chu he lama kan Sunday School naupang ten an hriat thiam em em laiin puitling te chuan kan duh khawp tawh mang lo. Rau deuh tak, ril deuh tak, fiah deuh tak a pian thar kan tum tlat a. Chutiang chu keimahni lamah kan zu hmuh thin lo avangin ringtu tha tak anga han lan kha harsa kan ti tlat. Lalpa faka han lam mai te kha kan tim tlat, kan dawi tlat. Lalpa faka lam em tur chuan la chiang tawk lo, la fiah tawk lo leh la thlarau mi tawk lovah kan inngai tlat zel. Chuvangin chutiang a nih lohna tur chuan enge ring tih lai kha vawiinah hian kan han luhchilh dawn a ni. Thlarau mi dik tak te chu ri bual bual te an ni ngawt lova, thawmna dik te an ni ngawt lova, thlarau hruai te awm te hi thlarau mi an ni. Chung mite chu Pathian thu awi te hi an ni. Chu chu thlarau hruai a awmzia chu a ni mai. Tichuan Lal Isua Krista rin han tih lai tak mai pawh hi thenkhatin an sawi ang deuhin bazar chhan fun ang deuhin kan phelh kan phelh a, kan phelh kan phelh a, a ring tawh sa te inrin hlelh rawihna tham khawpin kan hreh tak thiam a ni. Chuvangin awmhmuna Pathian ring lo inti ve em em te pawh hi i piang thar em, chatuan nun i nei em, chhandam i ni tih chiang em hi a han inpawh takah chuan kan chiang ngam mang lo leh thin a. Chutiang chu kan dinhmun a ni. Tirhkohte thil tihbung 16 kan chhiarah khan tan vengtu chuan chhandam nih a duh ve a, a tawi zawngin kan sawi ang, chhandam nih a duh ve a. Tah chuan Paula leh Sila hnenah chhandam ka nih theih nan enge ka ti ang tiin a zawt a. A chhan chu Paula leh Sila'n fak hla an sa a, chu chuan thil tih theihna a keng a, an kut kawl bun zawng zawng amahin a lo inhmel a, tichuan tanin kawngkhar te pawh a lo inhawng tih Bible-ah kan hmu a. Chutiang taka thil mak lo thleng avang chuan tang vengtu chuan pianthar ve, chhandam nih ve a duh a ni. Chuta a zawhna an chhanna chu a rau lo hle mai. Zoram ringtute thlirna atang chuan a ril hran lo, a thuk em em lo. Lalpa Isua ring la, tichuan nang leh inchhungkua chu chhandamin i awm mai dawn alawm a ti. Kan beisei dan nen kha chuan a inang lo mai thei. A fiah viau lam kha an tum a ni lova, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang. Rinna chu a pawimawh hle tih kan hria. Engati maw? Aw nizana kan sawi rawngbâwl tura chhandam tia chhandamna kan sawi kha rinna hmanga lo dawn tur a nih vangin. Chuti nih chuan rinna chu aw chhandamna dawn thleng tihna a nih chu. Chu chhandamna chu rinna tel lovin a chang ngawt thei lo tihna a nih chu. Chu mai la ni lova Hebrai bung 11 chang ruk kan en phei chuan rinna lovin Pathian lawm zawng mi a nih theih loh tih Bible a inziak a ni. Chuvangin rin chu a pawimawh hle mai a, engtiangin nge kan rin ang? Hla hnuhnung kha ka nei hran lo tih kan chairman kan hriattir leh lawk duh a. Chhandamtu a nihna Zoram kan chiang hle mai a, khawi laia zurui ah Zokhaw thar vela zurui kawngsir a chhe mai mai ka va sawi nawk nawk ula chhandam i ni tawh em? Tunge chhandam che? tiin han inzawt ila an hre vek, an chiang lutuk. Mahni lutak pawh Pavalai lama phur em em pakhat hi a lo kal a, hruaitute, Kohhran upate, Kohhran rawngbawltute dem deuh ran mai khanin mi hla te kan vei tawk lo a ni lo maw chuti kha te rawn ti zat zat a, ka hnial thla zel a, tah chuanin a ti ngaihna hre lovin chuti a nih si chuan Lal Isua hi kan hmu chiang tak tak lo tihna em ni ang hetia kan dinhmeh theih loh. Khawvel lama kan let leh zel thin a ti a, chu pawh chu ka hnial lehna chu Juda Iskariot-an Lal Isua hmu chiang lutuk a thil mak tih pawh hmu mahse a kalsan tho. Petera pawn Lal Isua hmu chiang lutuk vawi thum zet a phat leh mai. Hmuh chian leh hmuh chian loh lam te, fiah leh fiah loh lam te kha a ni lova. Chu chhandamna chatuan nun kan nuna a nghehna chu rinna zawk a ni tih kha Bible-in min zirtir dan chu a ni a. Chuti si engati nge Krista rinnaah chuan kan dinhneh theih reng reng loh? Engati nge kan rinawm theih loh? tih lai kha han ngaihtuah ta ila. Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang bung thum chang 15 ah chuan ti hian a inziak a, In thinlungah Krista chu la la ruat ru. Chu lai tak mai chu Zoram ringtutena kan hmaih lian em em chu a ni. Chhandamtu a nihna chu kan ring, kan pawm, kan chiang lutuk. Amah erawh chu in thinlungah lala huat ru, enge a awmzia? In thinlunga lal lal atan ring ve nghal rawh u, pawm ve rawh u a tihna a nih chu. Chu chu ni kan rinna tura chu. Engtin nge kan rin dawn? Thenawmte lal atan emi? Kan upa te lal atan emi? Kan KGP hruaitute lal atan emi? Ni lo ve. Keimahni, mahni thinlung theuha la tan Lal Isua chu ring ve nghal rawh u. Lal a nihna hre reng chungin kan lal tirna hmun a lo dik lo thin a ni. Mi dang lal atan chuan kan pawm. Kan Kohhran upa te, kan KGP hruaitute kan duh dan angin a Kohhran hmeichhe palai te kan awm bawk a, i lam tel ve diam. Kohhran hmeichhe hruaitute kan duh dan angin han awm lo deuh se la, ringtu inti ve si, Pathian rawngbawltu inti ve si, thlarau mi inti ve si kan ti a. An lal atan Lal Isua hi kan pawm sak em em a, Lal Isua thu awih se kan ti an ni ho chu. Pathian duh lo zawng te pawh an awm nia kan hriat ve leh khan ringtu inti ve si tiin an lal thu an zawm lovah kan ngai a. Bible-in min hrilh chu i thenawmte lal atan ni lovin nangma thinlunga lal atan, i thinlung duhthlanna siamtu atan, i tih tur leh tih loh tur thununtu atan nangma thinlunga lalah ring rawh min ti a nih chu. Thenawmte lal atana kan pawm em em laiin mahni lal atana kan pawm tlat lo avangin lal thu angin kan nung thin lo a lo. Chuvangin ringtu nun kha a rinawm thei lo a lo. Chuvangin he conference atang hi chuan lal atan mahni lal theuh atan Lal Isua hi kan puang ang a, kan ring dawn a nih chu. Tichuan conference hlawhtling kan nei ang. Lal ni miah lo kha lal va ngaih chawp tur a ni lo va, lal ni miah lo kha mahni lal atana puan chawp a tul lo va, lal a nih sa reng tawh zawk avangin mahni lal atan kan ring ve nghal dawn, chu chu ringtu awmzia chu a ni. Fiah tak lo, kei chu ka fiah khawp mai. Lal a ni em tih Bible-ah kan hmu a. Johana bung 18 chang 37 Petera'n chu Lal i ni e lo an tih pawhin ni e, Lal ka ni asin a ti ngat ngam a, Petera'n i ni lo a ti ngam reng reng lo. Petera pawh aw min ngaidam ru Pilata tih tur a nia Petera'n a tih kha. Pilata'n Lal i ni lo a ti ngam lo mai ni lovin lehkha a ziahtir a, Lal a nih thu Inri tia lam tawi a kan dah. Isus of Nazarenas, Rex Judai ram, Nazareth Isua Juda te Lal tih kha Lal Isua lu chungah a tar tir ngat a ni. Khawvel lal te pawhin a lal zia an pawm a, chuvangin lal ni lo, lal puan chawp ngai a ni lo. Lal tak tak a nih avangin keima lal atan ka puang ve dawn, ka ring ve nghal dawn, a lalna kha ka chunga lal atan, a thuneihna kha ka chunga hman turin, keima nun atana hman turin ka ring ve nghal dawn, chutiang ringtute chu ringtu an lo ni ta a ni. Chulai tak mai chu kan hmaih thin a, midang lal atan kan pawm a, mahni lal atan kan pawm thin lo a ni. Chuvangin midang chu Lal Isua duh danin awm se kan ti a, keimahni ber kha Lal Isua duh danin kan awm lo leh thin a, kan nun aiin mi nun kan uluk zawk. Kan nun aiin mi nun kan duhtui zawk. Chuvangin mite fel lohna leh tlin lohna kha hetah hian a inkhawl khawm thun a, chutiang chuan Pathian rawngbâwl intiin Lalpa faktu thinlung kan pu thei lo va lo. Chuvangin vawiin ni atang chuan Isua Krista rinnaah tih awmzia chu keimahni Laltan kan ring ve nghal dawn. In thinlungah Krista chu Lala ruat rawh u, ring rawh u, pawm rawh u tiin Bible-in min hrilh a ni. Amah chu kan Lal atana kan ring a nih chuan Lal thu chu kan awih lo thei lo vang. Chu a thu awihtute chu Bible-in Hebrai thuma chanpuah a thu awih zawng zawngte tan chatuan a chhandamna bulpui a lo ni ta a ti. Mi zawng zawng a chhandam kan ti, mahse mi zawng zawngin chatuan nun an nei dawn reng reng lo, kan Bible in a ziak a lo. A thu awih zawng zawng te tan chauh a ni, chatuan nun nei chu, chatuan chhandam nei chu. Chutianga a thu awih tur chuan mahni chunga thu neitu, mahni chunga roreltu lal atan kan pawm dawn a ni. Ka kawng zawh mekah duhthlan tur a lo awm dawn a, chutah tak mai chuanin Lal Isua'n eng kawng hi nge zawh turin min duang? Chawhnu dar khatah dar hmasa a ri leh ral ral dawn a, chutah chiah chuan Lal Isua hian eng kawng nge ka lal hian zawh turin kei hi min duang ti a, Lal Isua duh dan dah lalna kha Lal Isua rin dan tur chu ni. Chawhnuah kan phai leh tu kawng e. Chawhnuah chiah mai khan Lal Isua hi i lal atan i thlang tak tak em, i ring tak tak em tih a rawn lang dawn. Chawhma lam te chu Sunday School hun a nia, Arini a zai dawn tih kan hre bawk a, kan kal suak mai a. Arini zai pawhin a koh haw theih loh rawngbawltu chawhnu lamah engzat tak awm ang maw? Thla leh thla leh leh pek aw, April thla Ruantlang Kohhran an kem dawn, ka lawm hle mai, in mamawh lutuk, minute a awm a, a extension lam hi an rawn lut tan ve chak. Chuvangin kha kemah kha lo lut hram hram ru, kan thianpa kan rawngbawlpui lawmsia a ni dawn a. Chutiang chuan ka rinna ka kawng hruaitu atan, ka duh thlanna siamtu atan Lal Isua hi Lala ka pawm em tih kha keimah ka inenfiahna tur. Rinnaah chuan in awm emaw nangmahni ngei inenfiah ula, inchhin thin rawh u min tih kha. Lal Isua chu ka lal atan ka pawm tak tak em? Pathian i chawhnuah a duh dan angin ka nung tak tak dawn em? Pathian i zan khawvawt leh Pathian i chawhnu ruahpui vanrawn karah ama duh dan angin ka nung em tih kha ka inenfiahna tur a ni tawh dawn a ni. A nih leh engtin nge amah an a chuk ni ang? An chu a pawimawh em ni? Engah nge amah chu an a tul kher tih kha Bible atangin luh chilh thei la. Krista an a tulna em em chu Krista anga awm tura nang leh kei hi Pathianin a ruat lawk kan nih vang a ni. Kan Bible-a sual tia an dah hi a kan revival speaker te hian an bel khawp a, Hebrai tawnga sual khata tih leh Greek tawnga sual hamartia tih lai te hi a kawh chu ni tur ang ni lo, tum thelh kawng dik atanga peng tihna a ni. Chu chu sual lo thiam chu a ni. Bible-in kan tih tur a ruat lawk thlap a, Efesi bung hnih nizanah kan luh chilh tawh. Thil tha te atan Krista Isua chuan siam a awmin chu thil tha tih chu rawngbawlna chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih kan ngaithla tawh a. Tichuan, kan nih dan tur a ruat lawk sa leh thlap a, ama fapa anga awm turin rawngbawlna leh chang 29 nichinah kan chhiar tawh. Ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a, nang leh kei hi ama fapa Lal Isua anga nung tura ruat lawk kan nih chu. Ama fapa chu kan ang em tih kha han inngaihtuah ta ila. Hetah pawh hianin fa ni miah lo kha Pathian fa anga va awm chawp a ngai lo va, fa lem va chan chawp a ngai reng reng lo va. Amah Pathian zawkin fa a min pawm tlat avangin kan nihna a ruat ang chuanin awm tur a nih chu. KTP hruaitu ka ni tawh lo va, KTP hnatlanna ah ka va kal a, kan rawngbawlpui KTP member te hle khai Kuma Zam kan hruaitu ah kan la ngai che a nia, hruaitu ah in ngai tlat rawh min lo ti a, hruaitu ka ni tawh lo anga in ngaih a ngaih tawh chuan amaherawh chu Hruaitu dik tak tan chuan hruaitu anga inngaih a ngai lo va, mahni nihna kha pawma hruaitu anga inruat mai tur a ni. Chiang em aw? Chutiang chuan Pathian fa anga inngaih a ngai reng reng lo va, chu Pathian fa nihna chu kan nihna atana a ruat lawk a nih avangin chu ruat lawk nihna ah chuan Pathian fa kan ni tih kha pawma Pathian fa a inruat tur a ni tiin kan Bible in min hrilh a ni. Nizara kan sawi ka han ti nawn leh han sawi nawn leh zawk ila, a thih hma zawng kha chuan a zirtir te pawh in pa Diabola a ti a, amaherawh chu thlan atanga a rawn thawh hnuah chuan in pa Diabola ti lovin in pa, ka pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka lawm chho dawn e a ti. Hebrai bung hnih chang 11 ah phei chuan anmahni ho chu unaute tih a zak lo ve. Lal Isua hian a pianpui unaute ah min pawm tawh a, chuvangin unaute min tih a zak lo a ni. Chuvangin a dam laia a zirtir Setan tih meuh a ka ko Petera pawhin Petera lehkha tawn pakhatna bunga chang riatah In pa Diabola ti lovin in khingpui Diabola a ti ve thung a ni. In hmelma Diabola, in khingpui Diabola, Pa Pathian chu kan Pa a ni tawh. Diabola chu kan Pa ni tawh lovin kan khingpui a ni tawh a ni. Chuvangin Johana lehkha tawn pakhatna bung thum chang takah Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vawh tak hi chutiang chu kan ni reng e. Pathian fa nihna ah chian tum suh, fiah tum suh. Bible Pathian chu tak thlarau thianghlim awiin in ni a tih kha lo pawm mai rawh. Chu i nihna ang chuan Lal Isua ang turin he khawvelah hian rawn pen chhuak mai rawh tiin he conference ah hian kan infuh a ni. Lemchan a ngai lo. Mahni nihna a ni, Pathian fa nihna kha. Chu chu kan pawm a nih chuan. Ama Fapa ang taka awm tura a ruat te kan nih vangin Ama Fapa Lal Isua chu darthlalang a hmangin ringtu nun kan zawh tawh dawn a ni. Ani chuan engtin nge Lal Isua nun chu darthlalangah kan hmang tak ang? Bible-ah kan hmu, Luka bungli chang 16 ah. Lal Isua chu a tih dan pangngaiin inkhawmna inah a lut a, inkhawm kha tih dan pangngaiah a nei a nih chu, inkhawm kha habit ta a nei nih chu, a chang chang phur chang changa inkhawm lovin tih dan pangngaiah a nei a, biakinn a ngaina em a, haw na chang a hre lo va, kum 12 a nih lai phei chuan biakinn a pa in kha a ngaina lutuk a, a nu leh pa ten an lo haw san hial a. A pa in kha nuam a ti lutuk a, a thla tel a, keini chu hei ram pumah inkhawm kan sawm tlai deuh thup tawh a Pathian ni chawp a, dar sawmah dar hmasa a nia, sawm leh chanve ah dar kan nawn a, amaherawh chu a tlai chhan chu an tlai tho tho, an hma phah chhawng reng reng lo. Lalpa biakbuk te hi kan van ngaina ta lo em aw, kan va thla hlel ta em, Isua kan ang dawn hlei em? Ama fapa chu a tih dan pangngaiin inkhawmna inah a lut a, inkhawm kha tih dan pangngai a ni. Keini Zoram Kohhran te Lalpan min hruai dan leh Wales Kohhran, America rama Presbyterian Kohhran te min hruai dan chu inang lo vang. Anni chuan Pathian ni chawhnu inkhawm an nei lo a ni maithei. Nilai zan inkhawm an nei lo a ni maithei. Mahse Lalpan Zoram mihring a kan level kan tana tha tur tawk chiin Kohhran kal tlangin inkhawm program min ruahman sak a. KTP active member thawh tan zana inkhawm pelh ngai miah lo nilai zana hmuh tur awm lo engzat nge awm che u? Chu ringawt pawh chu hlawkpui la, engah nge Kohhran a harh lo vang, a nun loh teh lul a. Catholic member khat deuh dul a, thawhtawn zana khat deuh thap, Pathian ni chawhnu inkhawm loh pawi tihna nei miah lo. Eng emaw nawm lohna dam lohna avanga inkhawm loh chang te hian pawnah dak miah lo tur a zahthlak tih hriat tur. Min min hmu palh a nge tia inchhung a tawm kar tur. Chutih lai chuan tunlai khawvelah chuan kan tha lai Pathian ni chawhnu inkhawm bang tawk zawng taka khawi khawiah maw kal ngau ngau mai te hi kan van tam ta em, kan zak chuang reng reng lo. Ama fapa ang tur kan nih chuan kan ang pha lo mai ang tih a va hlauhawm ve. Ni tur ang ni lo tum thelh kawng dik atanga peng nih kha a har dawn lo a nia. A sual, rui bung bung ruk ru tual that kham te chauh ka sual an ni dawn lo. Bible in a sual a tih chu ni tur ang ni lo, tum thelh a ni. Chuvangin inkhawm tur a fapa ang ni mai tur, inkhawm lo kha sual nihna chu ni mai. Ho tein sual ka nih thei dawn a nih chu. Ama fapa chu a tawngtai thin, Bible-ah kan hmu. Dil ral lehlamah te, thla lerah te, Gethsemane huanah te, tlangah te, Luka bunga chang 16 ah phei kha chuan zing khawvar hmain a tawngtai fianrial hun a hmang. Tawngtai reng mai a ni. Tawngtai ngai lo Kristian chuan ama fapa a ang lo a ni leh mai. Ni tur ang ni lo, tum thelh kawng dik atanga peng sual a ni leh mai. Chuvangin tha ang taka lang tha si lo, piangthar ni ngei a inhria a, Pathian ngaih a thar si lo hi a lo awm theih dawn a nih chu mawle. Amah fapa Lal Isua chuan Johana bungli chang 34 ah te, bungruk chang 38 ah te, Mi tirtu duhzawng tih hi ka chawtui ber a nia ti tawp mai nih chu. Rawngbawl hna hi ka chawtui ber a ni, Pathian thu awi hi ka chawtui ber a ni a ti tawp mai ni Lal Isua chuan. Rawngbawl hna te hi kan chawtui ber a ni ve em? Chu Lal Isua anna tur hi a lo va tam dawn ve, tan lak tharna tur hi a va tam dawn ve. Krista rinna leh amah anna kawngah kan kal dawn a, midangte pawh chu kawngah chuan kan hruai dawn a nih chuan nang leh kei hian Lal Isua chu kan lal mahni lal atan kan ring ang a, kan pawm ang a. Amah ang turin Bible-a aman zirtir tur, entawn tur min hmu chi ang hian ke pen tur kan nih laiin rawngbâwl rawngbâwlna kawngah pawh hruaitute sawm chhuah lawm lawm ngai. Hei bial kan inthen tawh sia, inkhawm that hi mi ngai ang aw tih lawm lawm ngai rawngbâwl ve thin kan ni em? Mahni khan a ni hnem fe a. Lal Isua hi a lo an lo thei hle dawn mai a. Lal Isua ang tura thupek ruat lawk kan ni si a. Chuti nih chuan Kristianna chuan tha ve tawp a awm theih miah lo tihna a nih chu. Sakhaw dangah chuan tha ve tawp a awm theih. Amaherawh chu Kristianna chuan tha ve tawp a tel ve lo. Kan fapa hi aw a lawmawm tak tak a ni ruih theih thil te a ti lo va, ti hian a tha ve tawp mai a. KTP lam pawh hi a ngaihsak lem lo, inah hian a awm mual mual a, mi te hi a pui a a hnawk sak si lo va, a tihzia tak tak a ni tih a lawm nu leh pa tam tak an awm tawh. An fapa tha ve tawp kha tha ve tawpin hremhmun a tla dawn a ni mai. A chhan chu Pathianin a nihna tura ruat lawk ama fapa ang taka awm kha a tlin tlat lo, a ni tlat lo, chu chu sual a ni, ni tur ang ni lo. Chuvangin vawinia hian khawvel ina sual tia kan ngaih, thil tha lo tia kan sawi thin lakah hian kan lo fihlim a ni maithei, Lal Isua anna kawngah hian a fel thei tlat. Chuvangin vawinia kan thupui a kan han tarlan tlem te mai. Inkhawm te tawngtai te leh rawngbâwl hna mang te khan Lal Isua chu ka lo ang reng em tiin mahni inzawt ila, infiah ila. Jakoba Bungli chang 70 ah chuan, Tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. Chu pawh tu pawh Lalpa rawngbâwl tur tih hria a, ama rawngbâwlna tur hria a rawngbâwl duh si lo chu sual a ni tihna a ni. Kohhran Saipawlah hming hmera ruat an neih loh chuan KTP member nih chuan Saipawla tel mai tur a ni. Saipawla tel tel tur tih hria tel si lo chu sual a ni. Chu chu ni mai. Kan Pathian hian a lak loh a siam lo reng reng. A lak loh a mite awmna tur a siam lo reng reng. Mi lak loh hi a duh zawng a ni ngai reng reng lo. Chuvangin, he chief member ka nih chuan tih tur ka hriat chuan chu chu ka tih tur a ni mai. Chuvangin vawinia hian Krista rinna leh amah anna kawngah he pawl hian thalaite min hruai zel sela, nang leh kei pawh midangte hruai turin i inhlan thar leh turin kan infuin kan insawm a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.